She said, "No man, Lord." And Jesus said unto her, "Neither do I condemn thee. Go, and sin no more." May God bless you. Amen. Tin ani chuan lalpa tu man mi chan tir lo ve atia. Tin I chuan ke po in thiam lo ka chan tir lo vache kalla tu nuwa ti sual le to su atia. I chuan thiam min chan tir lalpan malsawm che rawh che. Amen.